mal song na tai phim clear tu song song te che bei ve ko le ka hming chu David Lan nun mo ya ni a vai va ko na chen kan ni a to da hian 7 day lang pathfinder la pa master guide ti lai me kan ni vai na ka thoron soi tor to po tan hian yang banga piang ve nge kan ni ti ka rang langa he so dai chu kan so photo training ka ringa ama sign clear tu song song te yang banga piang ve nge kan ni ti zo na ya tharin lam zo non le thawila he ko ve lai lo pian ve theina trans kha mi thiam te chu dan chuan trillion zali ya pakhat chau ani an ti ni trillion zali tam zia chu kan shein ka ringa ashelo kanom takin tian an soi don taila he ko ve la hian mi tam tak kan cheng ti kan sia chung he ko ve la mi cheng song song ta chu she theina nun bara ka she so lo chuan 7.9 billion vel kan nia chu trillion zali la kha chuan tlem te chawalan nia poi sang zong chut pon ko ve la poi som zong zong hi trillion somli vel ania she theina nun bara trillion zali chu trillion somli let som bor vel lai alan di ti na ni chu ta chang chuan in trillion zali tam zia chu kan ngei to thiam meng ka ringa chung trillion zali jinga chuan pathian hian engwanga nangma kher kharon tlang chenge ani engei to nga yem van nei in tinge van duai in ti ka shelawa chu ti chuan in he ko vela hian ni lo piang ve ta engwanga tun thlenga nong damal om ngei ni engei to nga yem mi thiam te chu tan chuan ko vela hian second tinin mi paniang vel sel thianga chu tan dia chumi jinga chuan engwanga la tel ve lo ngei ni chang chuan in nun bei dong ngoi chang engwanga he ko vela lo piang ve kher kher nge kan di nga tinge ka thi sok mai lo ti chang ta bo kan nei thi chang chuan in pathian po ngai sak lem lawin kan ha tho na ko nga kan nei son na kan sum don na le kan le khasir na ko nga te pathian po ngai sak man lawin kan tla na chu ti chung chuan in jana tui takin atuka thil thleng tur shelok mi lawin kan han muwa pathian hianin engwanga nang le kei hi voin di thlenga min la kai tho ve nge ani kan ti chuan pathian chong kan laka bei sei ania pathian chuanin ka fanu khu ka fa pa khu voin dia ami hring pui te tan fil tha ti ve theinan ami hring pui ten anuna eng an huwa he ko ve la ka da chan le tun thlenga nong tama ala om ve chan te a hriat theinan ti in nang le kei hi voin di thleng min la kai tho ve ani marka bung som paruk chang som pal nga kan chia chuan tin an hne na kovel zong zong kalula thil siam zong zong hne na chuan chanchin tha hi sil ro ti to pe kan muwa chumi konga chuan pathian chuanin enga mokhong zong taka kan tangkai ve theya duwa amai ro chu pathian to sil hi mi zong zong in kan thiam vek lawa pathian to sil tura don vek po kan ni lawa amai ro chu mi zong zong ti thei pakhat oma chu enton tlak lung chang nei hi ni he ko vela hian no te an lo piana an lo seilen hian kan zir tir le kan shil hriat ni lo hianin an chevel om an nu le pa te mo an ai u deuh te an thil mu le an hriat te chang hianin thil an lo zir ve thin ni ti chuan no pang kum som bor vel kan lo ni chuan in ni ve em ka shelawa tam zawk hi chuanin kan ai u deuh te thil ti dan an bi siang te an thil ti thin te ti ve chaklat na kan nei thin ani kan va ti vek khere chu ka ti lawa ma cha ti ve chaklat na kan nei thin ani chu ti chuan in kan lo thang len sel na konga kan bi sia kan che sia kan nung chang tam zo ki chu kan che ve la cheng kan ai u deuh te kan mi ngai sang song deuh te nung chang le che sia ve kan lak ti la kan soi sual ka ring lawa chu bi ni wang chuan in mi te ta da enton tlak nung chang kan chop chua chakhi poimo em enton tlak nung chang hi Simon Thaber ani an lo ti ni mathaya bung nga chang so paruk kan chia chuan chu tiang bokin in eng chu mi mit mu in eng ro se chu ti chuan in thil ti thata te an mu anga in pa wa na mi an choi moi theyang ti kan mu a Bible chang atang hian mi ten kan nu na eng an mu theina na kan enton tlak nung chang kan chop chua saka poimo si alang chiang hleng ka sia mai ro chu kan hriat le atana ka du chu mi ta na enton tlak nung chang nei anga in hriat pon mi then khat chuan in enuna sei na lai tur an lam thau do na
chu tiang bok chuan mihring fam kim kan om thei lo wangin mi te tana en ton tlak nung chang nei angai hriat te pon sel lai tur an nei tho dawn tih hriala chuwi ni wang chuanin mi ten nuna a che lai a tha lo lai tlem te a in a tha lai tam tak hmu sak tum tlat la chu tiang bok chuanin mi ten inuna a tha lai hmu an ron tum venga pathian in he kho vela a ta chan chale tun thlenga nung dama ila om ve chan te sherangin mi te tana en ton tlak nung chang chok chwa sak lo tum tlat la mi ten in nuna eng an hmu a pathian hmel an hmu thei nan len pan mal som chok chaw ro se